Uba bung som ni pakhatna ziak tu Jesse pachuaw thang ne mi chuan aum na puk chu kalsanin nikum chu lampan chuna kalbek beka arinai da in ram hnuai nun chu alo kho har thak hle maya thian kom tur chu soilo ar khuang le sechal ki rul rul thom te no pangpon to thom ri le loi thin te kha hria tur chu aum ve der mai si lowa atan chuan chhun le zan point danglam na han nei lowa kho chak tlang dunga tang ni lo chuak la chuan atan be seina chu aron her chu pui ngai hek lowa chutiang chuni ma sela be donga indom kun reng ro chu atum ho lo maya ral that phunga khan eng tikai mo chuan ala ron jong chuak nge na ring tat mai ni nilenga kal hnuin thim the theta thlamram to le kongkhar po omu mal to lo anei tu ten ring thar lama achom theyang ang an chom zo ta achungero lahim pial loi si chu amulol maya chu tham chu ro veu to ma se atanero du than tur dang chu aum chuan miao lo wangin a hlutna chu adang chuang ho lo maya chu tham kho har le mal tak mai anei tu te poina an ngai sak to lo chu tuna din mun nen po hian inang le na hrenge nge ni tham chunga chon lutin a thu khor der maya a chau ema wangin a ching zui diara a hriat lo karin alo muthu man reng to mai eng tiang rei nge chulai hmuna chuan a mutluk ti po hrelowa thom han ri deuh hro ka hriat rual chuan a har chuak ngal zok maya zan lo ni reng to mai aum ne lai vel chu a thim cha muk mai sia chutina ka lai chuan thlam hnuai chu ari dup maya rei lo te a thom chu are zui ta mi mai ni launa chuan a thawaron mana a thutna tang chuan cheson ngam to lovin a thu khur hlok maya tuna tak hi chuan ral that phunga kha angai ngoi mai ani chu om selang chuan engma a hlau lowanga ral that phunga om ngengin amu hil der mo khani om sia ma se phunga la chu hanau phak rul chu ni si lowa athla chu abar tak zet to ni zan chu rei tula leishik shamri hindi mai lo chu thom dang hria tur po chu om to lowa are hena re vong mai chu wangu te ro chuan athamun pha chuang hak lowa muchuak tak chungin a ham bai reng maya achang le amu chuak lu tuk chu alo ching le sek thina chutiang chuan khobar hun chu angak chuak ta thak mai ni chumini chuan vaulama chuan tuin tur chu pa zonga awa nei siamin luite tui vodrai mai chu aba mulak mai le tui chu adu to kina in tabor bot maya a mai te chu phin ain silpa boka a har de huain ain shenge nge ni thama tanga tui thol cheto tak mai ken mang chuan tui chu athala chui nuwa chuan tham lampan buk chuna ki le ta nak mai chula chuan ei tur zongina ba kual rak reng moya hani mai turero awan phian mai a beidon top lama mai pol ra pakhat hi a han mulak maya mai pol ra chu lawa tham lampan chuna ki le ta ni zat chu thlama chuna khosa to nia zanama chuan amu tha thailo ti mai lawa chuan hreom han ti na em po nei to ran chong lawa ril tram huna hanin nang fak na turero awang hle ani mai pol chu tuiti lo chungin ai lui ram thina atak satan po alo tha phian ani ang chu har deuh sotin ain hremial mai achang chuan vauluya te in chia thandai pain chaka le ngate te haman thina me chemna tur nei hek lo le a hel te chuan ai ta vel mai thina nun kho chua chu aduni si chuan poisak anei lo hle chu angai don ani hreumati ber mai chu zana amu hil tha thei tlat lo mai chu nia achan po a hriat si lo hian launa enge moriau hi nei tlat renga zan hun ron thleng tur chu a hu phur ngoi thina mei chia mai ania hriam hrei engma ani bok si lowa sajutlan thom re ka po a phuzuk reng chu ni sia thlamuang taka muthil siai chu achak ru hle thin rengani ral sa te unaw chuan tu thona nei kham ve le fe turanga in soin ko chualam pan chuan an kal mok maya an man moru te box sia wangin tu dang zong ain tu thuan po e ma an ni renga ko chua an juk thlen po chuan tu ma mu turan la lowa an ni po chu chol khomong lovin an tumram lampan chuan an kal zui le ta mok mai
chun ki ma chuan kau thang ne mi chu tha kheranga em ni le kapu hian engwanga ti hlum tral dunge moni chule a han tia au chuan trong phim khuro mi tere revin I thu soi kha anlo hriange a hrim hrima kapu kyanga khan thu kan tiam to mi pa chuan mani thu tiam chu kan ti hlotling ngei turani alo ti mok mai anaw po chuan nie silai kanei pha don le ngan alo ti ve ta zung maya heti lai hian aral that phunga po man mo em in ko chualam pan chona kal tha mok maya a man mo na kala in deng ruma khonai leng nen chuan anin tok hlol maya deng ruma chuan kha khoilama nge thlen masak lo hlawang shrima iwa han man mo melem em ve tin lo bia phunga chuan man mo ru tak chung chuan thilom zia chu a hril ve ngal zunga chu ve le deng ruma chuan thin rim tak main kan ral sa te una mai chule ngoi ro ko chua mi lo ngak ro ka hanin siam ve nga lange nangma chau chuan local tum hlek suang che ha tia man mo takin in lampan chuan tlan ti na chho nga la phunga tan po tingai na dang om hek lo le a thian pa chu ko chua chon lo nga tumin akal zui le ta nga la aman moru ge mawang chon deng ruma chu re ti kher maya nakina zong deng ruma po ipte puileng dor chungin aron tlan thla ama choina moni don ti na kalain anunga chuan bolian ale hol chunga ten anron zui ve boka phunga ki an thlen meu chuan ha wangin an tholop hlop man bolian a chuan thiana min thlim chu tumbi khlek su thang ne mu chunga an thil ti dan hian ka ngai dan hi pel tlatoi mi pa chu I han ri buai tengu ati ngat mai ti chuan man mo takin ko chua tang chuan an kal zui le ta nga la ral sa te unaw chu ni kum chu lampan an kal ta zela kongla chu zongai lo ti hria tak main a thing rup to maya nimpo patling pil zeta sang chu ani to ome nakina chuan an hmara hlapak lova chuan thlam rop lam to ambul vel po hrui zamina abo deuh luk to chu an han hmuwa ral sa ta chuan sota son kan mi du chu om nge in karinge tlemin han ve nai deuh hlekila kan morem chan vele kan kap thal top mai don nia a han tia chunki ma chuan nuama ti chi alo ti chu a melom dana tang chuna hria thei mai ome au ne na po chuan kan silai ri hi midangin an lo hre palange walu chilala kan vare khlum mai don alom atia ral sa tai ro chuan a ka in ka pila a thaberang to mai min mudon chuang hlei nem hetarang hian kan thlo malam kan pan le wanganga to mai min rin hlenna chang hrete ulo mai ati ve thunga chunki ma chuan ani le nangmani kap donia keichu me chechunga ku thak hi ka hreria mai a han tinang nang maya ahu chuan harum zetamel pa hian ipa lo de do e maya hetiang te chuan silai po lo to pang alo ti win hlura chunki ma po chu angoi zui ve tamai boka ral that phunga te chuan an thlang loka ral sa te unaw thlam lam hoya lo thu wung chu an zuk mu theya ti chuan thom dim tak chuin ani unaw chu an hela thlam lam pan chuan anin zui them mai tham chaka khiang buk moya chon ngoi reng an dinga phunga chuan tham chu a thlir thlawa wak mai a hoi kola chunglai hmuna chuan khovel chu a re wung ni ber hian a hria thang ne mi tomna nian soi ram palai lenga tham kho har tak mai lomal din ngok mai phunga na han mu chuan thang ne mi khongai na chu azual pha so mai le mei cheom nem haral pui phiar du to haral sa da te unaw chunga thenrim na chuna sa takani theijong ni phei chelang chuan whatsapp char nga lo chu adu hial ome phunga chuan aral sa te unaw ron thlen ma nge thlam chu zuk po mai duwa ma se chu ti lai chuan aral sa te unaw chu an ron lang damaya aral that phunga thin chu asungal dup mai du than tu dang chu nei talo aral sa te unaw chu an ka hlum mai lo chuan thang ne min na chuan atuar thei don tlat sia ral sa te unaw la chu thom dim em main thlam lam pan chuan bokwak ti hian an phei them mai thlam kailon noya chuan an thuwa chuta chunki ma jok chu thlam kailona chamuang changin a han lon chowa thlam leika chu arab ta mo tia chaklama tangin thun tling ti hria zet mai hi aron puak ve ngal throi maya chunki ma adina tang chuan lom thangal tok mai thlam noi tang chuan ral sa da chu thinring mp arin aron tlan chuaka
silai ring na lam hoi chuan silai chu a met buak ve ngal tur mai ral that phunga chu om na hmun atang chuan a chuang chhuaka thlam lampan chuan chak tak mai na tlan thlanga la a hnunga ball lian te hopin an ron thlop zui ve ngal zat maya chutiang chu thilom dan alo ni ta ka chuan ral sa ta po chu thinrim ro treu chungin ain sa seng ta zoka phunga chu thlam chunga chuan lut ngal ruak maya chuti lai chuan ral atang ral sa ta chuan aron saya ball lian le deng ruma chuan an lo chhon let ve ngal zat zela ral sa ta chu asa him na zongin aram hnuai chuan atlan chheta chiam mai ni thlam chunga phunga a han lu chuan thang ne mi chuan harale moti in alo hlau ngang mai thlam bang ngengin alo thu khor zoi zoi maya phunga chuan onem tak mai hian thangi thangnem keima ral that phunga kan ni e itan hlau tura om to lo ve tin han ko azui nop maya thangne mi chuan oi har sa ti mel tak chung hian phunga kamumang em ni jok nang mai ni tak me omo miron zon chua le hi kalo be se ro re ngasin ti pain phunga chu alo ko liat ve a loma wanga bianga te chu mi tui chu aluang thangoi ngoi mai phunga chuan duat taka kwa pa chuan thangi tuna chuan him te oi itan hlau to reng nga om to lo ve a han tia heti lai hian bolian te chuan chun ki maruang chu an lo boi pui ve me ka silai mu khan a thin hnuna taka fu wangin ano thi chiang hle to maya deng ruma chuan ha chang thial ri garap rap pa chung chuan iom hlera iseng ta ni hi sual man chu thina han lo ti thin re nga sin a han ti char chara phunga te pani po thlam chunga tang chuan an ren zui chuak ve a thang ne min bolian te ha han mu chuan a zakru ang reng hle maya lai deuh tak chung chuan phunga hnunga chuan akim ki chai chaya bolian chuan thangi thlamu takin om to ang che engma hlau tur om to lovania a han dia deng roma chuan engtin nge kanom zel don le kholam panin kan ke le phut mai don nge mun dang kan pan don a han dia phunga chuan kholam panin kan ke le nga lang thang ne mi chung chang thu hi kan ngai tua thale turani tin tlang khumi point thudik apuang chuak nge bokang alo ting huta hual chunga po chuan a thae thang hnuna te che dan shim shim po hi kanlan hina soi chuang nge anga yang alo ti ve boka ti chuan kholam pan chuan anin zui ho ta nak khlomani ralsa tairo khachu thui fe tlan chiat nuin tlom thlak atile nu no dewa thohuam huam chungna handinga thilom dan te chu ngai tu kirina thin chu arim ru em maya anaw la kha athi to nge na ring box sia tin he thil hi lalin alo hriat ve hlo phe zongin engtin nge anin phat marta kangle apu thang nu na khan athawang chu a hau sanga mangem aril ru chu a boi kher maya kholamala chuan akir le ngam mai boxi lova chumuna chuan ave ton se kareng mai ni naki na chuan mani naw te ruang em po hlom ngam lo chu te in thlam lam pan bok chuna ki le tangi nge a rala tangin thlam level chu phim khur takin athi thlai ma sa zeta tuma mu toranom tak lowa chemuang changin thlam chu apan phei ta nga na anaw ruang chu thlam kailon bula chuan alo hnu chia tin puanin alo khu fel diam boka ral satan anaw ruang han mu me chuan thinrimin asa hala ni bere heti lai nga the chuan phunga te kha la om ni se a thi chil du hi alinarin om thinrim wanga he pet fan chungin amit tui chu a khapper sok sok ringa anaw ruang chunga chuan chia chamin kanaw nangma thatu te chunga hian phuba jong kalaron lamolang lungai reng reng su ang che hatia a phun zui sep sep mai ral that phunga te chu khuwa tanga tle ma mun pal de hlik lai a chuan ding khomuanga bolian chuan ngoi te u hetianga khuwa kan lu mai chuan midang kan ti chi ai palange huala nen hian khuwa kan han lut ma sanga kan lan hne la po thilom zia kan han ril ma sa zet an yang chu a han tia bolina rotna chu than tia hual chunga nen chuan khuwa han lut ma sa turin an ti tange nge ni sainguran bolian te thu soi a han rezet chu athina ur nge mai thinrima wanga akut phar chuak loi chung chuan kau pa te jinga mi nge chu tiang chuan ka hriat lovin che ta lo lamo an duang nge in khuwa tangin ka hnu chuak to a chu po chu du tok lovin ti hluman na tum tra la ni mo chu zong ka ngai dana ni bik love phunga te chu khuwa ron lut sela an tan hlo to reng ma om lo ti zuk hril to
tin tlangau pa khan ka khon bo lu pa omang angte min han kau khom sak ngal bok sela ha tha ome taka tlang khumi po kha han kau tel nga lo lo ro khai atita zung zung maya bolian ta thian dun po chu phunga te lam turin an chuak le nga la tlangau pa po tirzui ngai lovin a chuak ve ta thuaya ni thang ne mi chuan khuwa han lu chu hreru kher maya khatiang khopa mual pho le ming chia khan khuwa tangin an no chuak ania engtin nge an khomi puite chuan an lo ngayanga eng muin nge an lo muang ti te chu angai tu aneu neu mai ma se phunga te chuan atan hlo tura om lo thu le lalpoin khuwa alu le arem ti thu chu an hril liam liama hu phuru tak chungin khuwa chuan anin zui lu tange nge ni ralji kapo kha tlema aril ru phim le deuh nuwa chuan ahanin ngai tu achianga anu le pate mai ni lo apu thangnu na te thlengin andin mundar thon zia chu angai tu kaya phunga te chu khualu khal ngei tumin man mo takin an khulam pan chuna tlan ta chiam mai ni ralji ka chawlu tuk chu a tholop hlop maya ko chua a thleng ma zong chu atlan ngar ngar khania ko chua tang ro chuan man mo lu tuk to lo man mo ru tak box in anin lampan chuan kal mok mok mai kho chung chu are rui maya phunga te khan khuwa chu an lut man lo ni anga in tle me na ngai chu thade usot mai reilo te anin chu a thleng ta thuaya chu tiang ral sa ta aron hole ta mai chu pa chuan makti deuh tak chung hian engti chiange inaw nen in fe du ni motia nang la chu mu thiang lo muang maya iom ni alo ti hlut maya ral sa ta chuan tholop hlop chung hian kanu kapa in siam thuai ula arang theyang berin khuwa hi chuasan ro chhun ki ma po tu na chuna thi towe kanlal pan min ti hlum ma nge hian khuwa hi lo chuasan ro kapu thang nu na te po ka wa hril ve nga lange a han ti zung zunga anu chuan karai mo ta ya eng poi fashion nge mo in khoi tak le khoya nge naw ruang chuom trap tro chung chuna han tia ral sa da chuan vin o lek lek hian chutiang in hrilna hun om to lo nakina kala hrilang chu in siam thuai ro atia ama po chu thangnu na te in lampanin man mo takina chuak zui le tanga la thangnu na chuan kot kaya arbom tur nang chu alo hlai dal dal mai chuti lai chon ral sa da chu man mo tak chung le mel boy nak chungin alampan chuan tlan ti ti hian ron kala thangnu na ngai chu a thalo ru ngal hle maya a thil ro man chu midang in an hre chuak tangi ani ringin a khuru der mai le ral sa da chu pu kianga chuna handing chot maya tholop hlop chung hian kapu kanwa hlotling zo talove ral that phunga te thian za hobin milo ma khala chhun ki ma poina thi pha ta ni kha tuna hian phunga te chu kholam panin anron kir me kin karinga kanlalin he thil hi a hriat ma nge in khuwa hi chuasan ro hun kan nei tam to lovania ti pain a tho huama thangnu na chu a chek lok mai soitur chu awan tangai mai le tuna chuan a thangkama nge ok ta jok ni na langa arwa manate nom takawang chuan anchunga har satna a thleng pha talal zokani sia haral sa ta thu soi chu in chunga tangin anlo hre phak ve te che kaniang chu tlang khumi le nu chu anan chuak dun ve nga la tlang khumi nu chuan harala enge thilom zia ni ngai chhun ki man ka hlomi ti lo angai na hriat lo mel je thina han tia thangnu na chuan win zet mai hian ngoi ngal makro he thila hian engma lo soi ve su ifan unen khan in siamula arang theyang berin kho hi chuasan ngal ro alo ti win khur mai annu chuan engwang ne kho chu kan chuasan kherang ni enge kan ti chuan ala ti ta fo maya ral sa tamhan mo to boxi chuan kapu soyang khan in siam thuai jok ro kanu le pa te point khon chuasan to in karinge ve tur ni om takin in siamula zo pui kholam panin ikal wangang u kanu le pa te point chulam bok chunian pandoni alo ti thuaya apu ne na chuan kapu nang pokal ve ngal ro ke ro chuan ka theyang anga lo chel kho thlai kalo tumange hatia man mo tak chungin anin lampan chuan akile ta thuaya phungate ho chu lalin lampan chuan anin zui chodam dam maya mitam zok chu lo lama an fe hloma wangin chutianga lal in lampana an hanin zui dam po chu lo moi mo po anom lo ni na langa an mani lo mutu om chhun te la chu no pangan ni moya anni lain thilam zia chu hrethiam ve chai hek lowi an lo uk sak lo hlom kher maya phungate chuan lalin chu an lu tange maya lalina chuan mual kilupa te po an lo thu far do mai
phunga te lo lut lai chu an lo thlir deuh deuh hlawma saingura chuan nelom tak mai hian phunga heti lama hian lo thu ro thangnem nangbo kabula hian lo thu teo ichunga thil kalo ti sual le de rani ti ka hria chua hian ka zakhle ani tlang khumi do soiwang mai main khuwa tangin kalo hna chuak palchea min ngai damani ang chu a han ti dam duaya thangnem mi ro chu azak em a chutianga lal le upa te ma handin ringot po chu tan chuan azana thamjong atling ve reng renga anal pa kianga kher chuan ala thuzui boxia soitur po shelovin akezung pui chuan chuat chu athai ringot mai ni phunga jok chuan saingura hnena chuan lalpa milo hre thiamla engting nge tlang khu me hian do ta soiti hria chhuat thei chu le a hantia saingura chuan tlang khu mi kha a thian nu thangpui kianga ein puang fai vek to lom thangne mi kha ai chik wang mai main do tin lo pu ni om chumo a thil ti wang khan aril ru nu min om thei talawani nge yang a thian nu kianga alo in puang tamai ni ome karin dan chuan tuna hian an chungin khuan chat an chua san to hialin ania karin ni a hantia chuti lai chon tlang au pa chu aron lut rok rok maya an lalpa hina chuan lalpa isoyang khan thangnu na teina chuan ka zukkala amai ro chu tuma alo om to haulo maya an thelom te ka zo chuan nichin mai khan man mo tak nan chuak ta ni kha tin min hrila an thil ti sual man chu phurlet ngam lovin an tlan cheta ni ome tin ralsa te chung point khon chua san ni nge na lange ati zung bok saingura chuan karinang nge in an tlan cheta ni chu a han ti chuak chara boliana chuan rangzet mai hian lalpa kanum zui mai don em niang alo ti wata saingura ro chuan nilove chutianga an tlan chiata ka chuan an thil ti sual chu an pom ti na hani ta bere misual chu lovin an tlan ti zong an nei zo ta ni ber chumo thamuang takin kal ro se alo ti hlau zo ka an lalpa zai dam zia le khongai na nga zia an han mu chuan khon bolu pa te meu point ma kan ti kher maya thang nu na te chung kha tlan cheta lo po ni se an lalpa hian ati hlum du kherin an ring lem lo wani saingura chuan thangne mi chu a han en wanga chuta thutak o de mai hian thangnem ka thian pa nen hian iloi mel du le nin ka hria phunga hi no pan lai ta to ka thian tha takania an thian ho hian ka khodai ngun le pho sa le ra laka kanin nga na an na ne reng do na ni misual pakha thil ti wangin ichunga poina sa tak kalo khoya ma se khwanu point ni fel te hi chu alo hual him thina ni don hi tuna chuan ka khole tuitan ka pomlet le ta chia tin karem ti puina nge in phunganen hian in nei ulaka duwe khwanu samsui zong in lo ni nge don hi a hantia phungale thang ne mi chu anin mel don rala zawangin an hmai te chu asen dun op mai nakina chuan thang ne mi chuan zakru tak chung hian lalpa ichunga hian kalom tak zetanie ko phunga hian min nei du ve ni phot chuan ke chuan nial la engma kani love a han ti chuak sapa chu vele saingura chuan chu in hriamo phungale thangne mi te hi hunrem chang ma sabera anin neyanga to main anchunga harasana kan siam sakto turani lawang atia bolina te ho chon kut chon lo beng dar mai phungai ro chu azakru angreng kher maya saingura chu athiamang to ka lom thua hriluam hnuwa thangne mi nen chuan in kai rial chungin lal ina tang chon an chuak dun ta ni upak huang ji ka chuan khuanuin hual him sela panangmal tuan choi leng dun turin tu sakna ka hlane a han ti chuak sapa ti chuan an lalpa du thu samang nge in phungale thangne mi te po chu khuanu samsuin an lawin nei ve tange nge a khotlang mi puin an lompui em a du sakna po an dong na sakher mai le bolina te thian hawero phunga te in nei ni a chuan an phok kher maya fiam thu nen an renga deng rumala chuan thian pa phunga me win nupui min nei khalta chu nia keizong falu hlovin kaleng tar don ta ni hi tinama chu a hanin soi savela annui dur mai hlom bolian la chuan thangne mi la hi a hleitlingin anau chu boma lian na samai sia phunga lain adu tokin han phung tlakso hloi don chu ani om sia le a khoi ba loite la kham khok sai suang mai ania zantin mai an khewar tur chu kathik mangi o alo ti ve boka phunga te nei ni zet chu apui nang yang mai le
haral sa da te ro kha chuan zo pui kholam chu an pan wang wanga heti lai hian zo pui khuwa chu lal sa hulanaw lian phungan alo thut to ni tin ngur lian a point zo sang khuwa chu rau sanin apa lalna tlang chu aro chun vele ta boka tun ma nga ro kha chuan an ro pui thei ta bik lova an khuwa le tui tam takin an pem san ta bok nen ngur lian na te chu ni len tlang khuwa chuan kum khate mo chau anom man tin khothlang lam an zuan zui ta ni lian phunga poin poi ho ron erlet le tur chu tur ngam lovin khothlang lam chu a zuan zui ve ta boka an khomun hlui chu lolum tu om lovin aram zui ta bok lal thobeng etanu pa po khumu patak nin an thita saingura chuan anule pa te hriat rengnan lungdo lian thatak mai le zau tak mai buat saya tin anule pa te lung chu sang tak main a phun sak tak nge ni khuanurem ruat ang zelin leishing nun po adanglam ve ta zela na hlui trilin na thar alo chor chuak le thinang hian kumu palam jok te chon mual an liama nopang jok te chuan wanglai nun chu an ron chen ve tana heti huna me hi chuan saingura te nu pa point fapa pani le fanu pakhat lai chu an nei to ni phunga te nu pa point fa nei ve taring maya deng ru mai ro ala tlangwal taringa nupui nei lovin aleng tar thei tak tak mai to nianga in a thian te chuan nupui chu nei ve to mai torin an tur sek renga deng ru mai ro chuan nupui nei zong a ha thlak mai mai hetianga tlangwal hi kala thlang zo ke teina chang diam vel mai mai thina a thian te point tingaina takpon hre to love a huna zong ala nei ve mayang chumo antiliam ta vel mai mai ni heti lai hian poi ho chu lusei ho laka phuba lak tumin anoin hot buk le na sa to hle maya how ki point apasal tha chuan vor san piala le lian mu te thina chu ngoi bo pui mai mai lo tum ho lo maya an chu puilal dang te chu somin phuba lak ngei tumin asiruk la tak meu mewin an thok chuak thale ta ni chhun zom zel tur